Awle, Covid 19 hri leng avangin khawvel ram hrang hrang kan buai a, keini Mizoram pawh hei kan buai hle a. March thla tawp lam atang khan inkhawm thei lovin kan awm a, keini K3P te pawn kan activities tih thin tam tak te leh kan project te tih chhunzawm thei lovin kan chawl thuap a ni. Chutiang hun harsa takah chuan leng mah ila mi thahnem ngai te leh branch tam tak te chuan a theih ang ang rawngbâwl dan an zawng zel a, a lawmawmin a entawn tlak hle a ni. Keini Bawngkawn Chhimveng branch te pawhin Hei kan YouTube channel kal tlangin kum pawn thupui zir kan tum a, member tena an lo thlir a, an lo zir chhunzawm theih tura tiang hun hman hi kan rawn tum a ni. Hei KTP hian kum puan thupui hi kum sanga chukua sawmriat pasarih tang khan kan nei tan a, kum sangkhat zakua sawmkua pakua tih loh kha chu tluang takin kan nei zel a, kuminah hian kan tunlai khawvel hun inher nena inmil tak mai, inhmeh tak mai, zir awm tak mai, Pathian hnaih tih kan zir ho dawn a ni. Hei kan ni te hi a tha ta lo tak zet mai a, hun harsa tak karah kan ding a, thalai te hian Pathian hnaih hi kan tih mak mawh leh kan hnaih zual hun tak a nih pawn a lang a, kan thupui zir tur hi a inhmehin a tha hle a ni. Awle, hei kuminah kumpuan Pathian hnaih tih hi then ruk a then a ni a, zaninah hian thenkhatna Pathian hnaih awmzia tih kan zir ho dawn a ni. Hei zaninah hian thupui kan rawn zir ho tur te hi a hmasa in introduction han nei ila, hei ka dinglam atang hian kan nei tan ang a, ka dinglama sir bera thu hi tlangval Nazareth El Ralte a ni. Tin, ka bul chiah kan nula neih chhun hi nula Deborah Lalmuanpuii a ni a, tin ka vei lama mi hi tlangval Lalramthana a ni. Tin a sir ber ami saw tlangval ke zo hming thanga a ni a. Kei hi tlangval Israel-a Pachuau ka ni a, Bawngkawn Chhimveng Branch Committee member te kan ni. Hei zan inah hian thupui Pathian hnaih awmzia tihah hian chhiar tur Jakob-a bungli chang sarih leh chang riat leh Psalm sawmsarih pathumna chang 27 leh 28 Chhiar tura a rawn tih te a ni a, heng chhiar tur hi kan chhiar anga ka chhiar zawhah nula Deborah Lalmuanpuii kan thupui te min chhiar hawn sak turin kan sawm dawn a nia. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Jakob-a bungli chang sarih leh chang riat. Chutichuan Pathian thu thuin awm rawh u. Amah erawh chu diabola do dal rawh u, tichuan a tlan bo chhan ang che u. Pathian hnaih rawh u, tichuan an inhnaih ang che u. Misual te u, in kut te silfai rawh u. Rilru bul bal nei lo te u, in thinlung ti thianghlim rawh u, tih leh Psalm 73na, chang 27 leh hnih riatna, Ngai teh, nangmah hlata awm te chu an boral dawn si a, a ui reh san tu apiang che chu i ti boral ta a, kei atan erawh zawng Pathian hna hi a tha a ni. Lalpa Pathian chu ka inhumhimna ka hmang a, i hnathawh zawng zawng thu chu ka hrilh theih nan kei atan erawh zawng Pathian hna hi a tha a ni. Lalpan kan Bible chang chhiar te kan zavai tan mal min sawm sak rawh se. Awle, tunah chuan nula Deborah Lalmuanpuii kan thupui te min han chhiar hawn sak turin in sawm teh ang. Zaninah kan thupui zir tur kha kan hriat tak ang khan Pathian hnaih awmzia tih a ni a, chhiar ho tur te kha kan hruaitu khan a lo chhiar tawh bawk a, sawihawnna atang hian ti hian kan chhiar chhunzawm dawn nia. Ringtute tana thil pawimawh tak chu Pathian hnaih hi a ni. Kan Bible-ah hian Pathian hnaih tura sawmna te, Pathian hnaiha awm that zia te, Pathian hnaih tura thianghlimna pawimawh zia te kan hmu. Nitin awmdan dik dik tak leh fel taka kan nun theih nan Pathian hnaih hi a pawimawh em em a ni. Ringtu Nung leh hlawhtling ni tur chuan kan chakna Pathian pawh phaka awm hi thil tih makmawh a ni a. Pathian hnaih theuh ila, mimal leh kohhran nun a chau ngai lo vang. Chuvangin Pathian hnaih chungchang hi kan zir thar a pawimawh hle. Tun tumah hian Pathian hnaih chu enge a ni tih kan zir ho dawn a ni. Pathian hi hnaih theih a ni em? Thuthlung hlui hmun tam takah Pathian thianghlim zia leh thik thuchhiat zia kan hmu a. A thianghlim em avanga amah hnaiha awmte chu thil hlauhawm tak anga sawi a ni thin. Thingbuk alh hluah hluah hmanga Mosia ko a nih khan a awmna hnaia kal kha Pathianin a phal reng reng lo. Rawn hnaih suh khai tiin a ke ata a pheikhawk phelh turin a ti hial zawk a ni. Pathian chenna, inbiakna puan inah pawh puithiam leh Levia chi te tih loh chu Lalpa hmaa kal hnaih phal a ni lo. Hetiang a nih lai hian Pathian hnaih tura sawmna hmun tam takah kan hmu bawk. Zawlnei Isaia kal tlangin Lalpa chuan, Nangni ho hian mi rawn hnaih ula ngaithla rawh u tiin a mite a sawm a ni. Hebrai lehkhathawn ziaktu chuan rinna famkim neia thinlung tak zet puin, I hnaih ang u, a ti bawk. Tlukna avanga Pathian hnaih thei tawh lo te kha Krista chatuan puithiam inhlanna avangin Pathian hnenah hmuh hnaihin kan awm leh ta a, Pathian kan hnaih leh thei ta a ni. Pathian hnaih chu eng nge ni? Hnaih tih hi hmun hmuh theih leh khawih theih thilah chuan kianga awm, khawih phak, biak phaka awm tihna te a ni. Rilru leh thlarau lam kan sawi erawh chuan inpawh, rilrua inzawm, duhdan inṭawmpui tihna te pawh a ni thei awm e. Hebrai chunga kharap tih chu Pathian thianghlim hmaa rawngbawl tura puithiamte an inlan sawi nan hman a ni a. A awmzia chu kal hnai, pan, kiang hnaia awm, lut tihna te a ni. Lalpa puithiamte chuan Pathian rawn phawt an duh thu sawi nan, Pathian i hnaih teh rih ang u. Tiin an sawi thin. Sam ziaktu chuan, Kei atan erawh zawng Pathian hnaih hi a tha a ni, a ti. Thuthlung hluia Pathian hnaih tih chuan Pathian thianghlim hmaa rawngbawl tur leh Pathian pawl tura a hnena intukluhna leh inpekna a kawk ber a nih chu. Thuthlung thar lamah pawh Pathian hnaih tura sawmna leh zirtirna kan hmu nual. Pathian hnaih rawh u, tichuan a nin a hnaih ang che u tih hi chang lar tak a ni awm e. Heta hnaih tih hi Greek tawnga angizo tih atanga lo kal a ni a, a awmzia chu pan hnai, kianga awm tihna te a ni. He tawngkam hi Pathian lal chhut phah chu huai taka vuan tura sawmna te, amah hnaihtute chu a chhandam theih zia leh rinna leh Pathian hnaih chu thil inzawm tlat a nih thu sawi nan te hman a ni. Juda Rabbi te zirtirna ah chuan mi tu pawhin Pathian a hnaih chuan amah dawngsawng turin Pathian a lo che chhuak thin an ti. Pathian hnaih chu Pathian chibai buk tur te, amah pawl tur te, a hnen atanga malsawmna leh chhandamna chang tura intukluhna leh inpekna a ni kan ti thei ang. Hetiang hian han sawi zai han sawi zau deuh ta ila. Pakhatna, Pathian hnaih chu Pathian hnen thleng tura a lam pan a ni. Hnaih tih chuan thil tih mek a kawk a, chu chu lam pana kal pan hnai tihna a ni. Pathian kan hnaih chuan a hnen thleng turin kan kal hnai mek tihna a ni. Kan Bible-ah hian Pathian hnaih tura sawmna kan hmu nual a, chu chuan Pathian hnen thleng tura ama lam pan hnai tura sawmna a kawk. Jakob-a'n Pathian hnaih rawh u a tih khan Pathian hnen thleng tura amah pana kal thu a sawina a ni. Pathianin kan hmaah nunna leh thatna, thihna leh thil tha lo a dah a. Nunna leh thatna chu kan thlana kan nun theihna turin amah kan hnaih a ngai a ni. A lam pana boralna lam kawng chu kan hawisan a tul. Lota nupui anga hawikir lui tlat tan inhumhimna khua thlen ngaihna a awm lo. Tunlai khawvelah hian kawngka zim lam pana Pathian hnaih tura pen ṭalh ṭalh peih Kristian kan va tlem ta em? Pathian hnen thleng turin nitin a lam kan hnaih tur a ni. Pahnihna, Pathian hnaih chu Pathian nena nun inzawm a ni. Pathian hnaih tih hi Pathian nena nun inzawm sawi nan pawh hman a ni. Mihring sual a tlu, Pathian hnaih thei tawh lovin Pathian thianghlim a zawm leh theihna chu Krista hnathawh liau liau a ni. Petera thawnkhat bung thum chang sawmpariatah chuan, Pathian hnena min hruai leh theih nan Krista chuan sualte avangin vawi khat a tuar bawk si a tih kan hmu. Pathian kan hnaih a, a kianga awm a, a thatna te, thianghlimna te, hmangaihna te chanpuia chatuan nunna kan neih theih nan kan sualte min tlenfai sak ta. Pathian hnaih nun chu Lal Isua'n grep hrui leh a pengte angin a tehkhin a. Amah Lal Isua chu grep hrui tak chu a ni a. Amah zawmtute chu a pengte kan ni. Peng chuan grep hrui a zawm tlat chuan a rah a, grep hrui chuan a chawm a, a thlun zawm tlat a ni. Pathian kan hnaih theihna chu a tirh Isua ringa a chhandamna kan chan hi a ni. Chu chu Pathian nena nun inzawm kan neih theihna a ni. Pathumna. Pathian hnaih chu Pathian nena len dun a ni. Ringtute chanvo ropui tak chu Pathian nena leng dun theia kan awm hi a ni. Chu nun nei tur chuan min phut bawk a, zawlnei mikan Pathian thil phut pathum a sawi zinga pawimawh tak pakhat chu Pathian nena thuhnuai rawlh taka len dun a ni. Amah hnaia a lam pana ke kan pen khan a hnen kan thleng ta a, kan sualte silfai saka kan awm khan amah nen nun inzawmin kan lo awm ta a. Chu nun chuan Pathian a ti lawm a, Pathian nena leng dun nun min neihtir a, min neihtir ta. Kan Bible-ah hian Pathian nena leng dun thin Enoka chanchin kan hmu a, ani chu kum 300 chhung zawng Kum ani chu kum 300 chhung zawng Pathian nen an leng dun thin. Sam ziaktu chuan, Lalpa chuan a kotu zawng zawng te chu a hnaih thin, a ti. Eng pawh ti ila, khawiah pawh awm ila, thinlunga Lalpa pawla ama duhzawng ti turin kan inserh hran chuan Pathian nen kan leng dun a, Pathian kan hnaih a lo ni. tlangkawmna. Thuthlung hlui hunah chuan Pathian chu ṭihbaiawm tak, hnaih mai mai theih loh niin an ngai a. Thuthlung tharah erawh chuan Lal Isua kaltlangin mitinin Pathian kan hnaih thei ta a ni. Amah hnaih turin mitin min sawm a, a lam pana kal hnaih te, amah nena inzawm nun neih te, amah nena lendun te hi Pathian hnaiha kan awm theihna a ni. Psalm ziaktu ang hian, Kei atan Kei atan zawng Pathian hnaih hi a tha a ni ti theuh ila, kan nun a hlim ang a, kan mamawh chhanna kan hmu ang. Heng zawng hi zan ina kan thupui zir tura chhawp chhuah te chu a ni. Nula Deborah Lalmuanpui a lo awm hle mai kha a chhiar par par mai a, a inbuatsaih tha tih hriat a, a ngaihthlak nawm hle mai. Pathian hnaih hi eng nge a ni tih zan inah kan zir a, Pathian hnaih dan kawng chi hrang hrang te kan han zir a, tin sawi ho tur a tih 2 a awm a, thuthlung hlui hun leh thuthlung thar huna Pathian hnaih inanna leh inan lohna nia kan hriat te sawi ho ni se tih leh Pathian hnaih hi enge ni chiah kan hriat, engtia kan awmin nge Pathian kan hnaih tih te hi sawi ho tur a kan zirlai buina min pek te a ni a, tunah hei tiang sawi ho tur kan neih te hi tlangval Nazareth-a khan min han sawi ho sak sela midang te pawh kan la insawm zel tur a ngai ila insawm phawt teng tlangval Nazareth-a. Awle, hei kan thupui zir tur hi thupui pawimawh tak mai niin kan hria a, Pathian hnaih tih a ni a, tun tumah hian a awmzia kan han zir dawn a ni a, kan hriat ang khan sawiho tur pahnih a awm a, sawiho tur pakhatna hi kan chhiar chhuak ang e. Thuthlung hlui hun leh thuthlung thar huna Pathian hnaih inanna leh In an lohna nia kan hriat te sawiho ni se tih a ni a, tlem te kan sawi ve dawn ang a, hei kan hriat angin thuthlung hlui leh thuthlung thar chu a inang lo khawp mai a, nun a danglam thawk hi a ni ber mai a, Pathian thu lo ngaithla lawk ila Leviticus bung sawm chang thum ah khan. Mi rawn hnaih tu ah te chuan thianghlimin ka lang ang tih kha kan hmu a. I Pathian a hmel a thianghlim dan te, a ropui dan te thuthlung hlui lamah hian an sawi kan hre teuh mai a. I Mosia nena Pathian thingbuk alh a a inlar ah pawh khan a inlar ah pawh khan Pathian khan hnaih pawh phal lo a, a pheikhawk te phelh tur te khan a ti hial zawk a. Tin, a thianghlim a hmel hi a ropui kan tih hi hmuh theih zia zang pawh hi niin a lang lo a, mi tumah hian Pathian hmel hi an la hmuh awm hi kan la hre lo a, Mosia ngei pawh hian a hmu a, amaherawhchu hnung lampang a ni thung a, Mosia pawh khan chumi bak chu tumah hi mihring tung chho a kal hian kan la hmu lo a, thianghlim zia va hnaih tur chuan a harsat dan chu chutiang chu a ni awm e. Tin, Israel fate Aigupta an chhuahsan pawh khan Pathianin a hruai a, i chutah pawh chuan a hring a hran a hruai loin i chhum leh mei alh ding ah te khan mei ding ang te khan an veng a kai hruai tih te kan hmu a. Tin, i thuthlung hlui huna kan han hmuh leh pakhatah chuan hnaih a harsat zia thu ah I Pathian bawm an zawn tlu tur lo ban a lo khawih mai avangin Uza pawh kha chawp leh chilhin a boral nghal a ni. Pathianin hremna a lek nghal a ni tih te kan hmu a. Khangte avang khan i Pathian hnaih han tih hi a hring a hranin mi a duh apiang tana va hnaih a harsat zia a tam hle mai a. Tin, i an biakinah te pawh Pathian biakinah Pathian an biak dawn te pawn chhum te pawh zing thin tih te kan hria a. Tin, hmun thianghlima kal tur te pawn mi bik Levia chi te, ruat te an ni tih te kan hria a, chung te chu thuthlung hlui huna i a awm dan a ni a. Psalm ah hian bung sorry Psalm za sawmthumna hi i lo en leh ila chang thumna ah hian Lalpa nangin khawlohna te i chhinchhiah chuan aw Lalpa tunge ding ang le? Nimahsela i hnenah ngaihdamna a awm a ni. Tikhan kan han hmu leh ta a, thuthlung hui hun lama Pathian ṭihbai awm tak leh hnaih mai mai theih loh nia kan han sawi tak a kha. Thuthlung tharah erawh chuan Lal Isua kal tlangin mitinin tu pawh hian Pathian kan lo hnaih ve leh theih ta, a danglamna in an lohna lian tak mai a lo lang leh ta a ni. Pathian chu kan hnaih theihna awmchhun chu Isua Krista a lo ni ta a, a ngaihdamna leh a khawngaihna Kan chan kan rinchhan chiah hian Pathian kan hnaih thei a lo ni leh ta a, tikhan a in an lohna nasa takin kan hre thei awm e. Tin, a inanna kan han ti ve leh dawn thung chuan Thuthlung hlui hun lampang a ni emaw, tun hunah pawh hian a ni emaw, Pathian hnena inpawla inhnaih a, khatianga inbetawna nun inṭawm ho tak tak nunah hi chuan Pathian thil tih theihna hi lo lang ṭhin a ni. Chu chu tu pawh ah hian a inang vek mai a ni. Mi sang, mi hniam, mi hnuai hnung emaw danglam bikna a awm chuang lo a, Pathian ina thu a sawi a kan hnena a chen tawh tak tak chuan kan hnaih a, amah hlat a awm lo a, a bula kan awm tlat chuan a thil tih theihna a lo lang thin a ni tih kha chiang takin kan hre awm e. Sawiho tur pahnihna hi kan han chhunzawm leng a, Pathian hnaih hi enge nia kan hriat, ni chiah kan hriat, engtianga kan awmin nge Pathian kan hnaih tih hi a ni a. Kan zirlai buai hian a rawn ziak teuh mai a, hei Pathian hnaih dan chi hrang hrang nei nia kan hriat dan ang, hei taksa, a taksa tak angah chuan pan hnai bul hnai a awm, a kiang a awm ang chi te kha a rawn tarlan dan a ni a. Tin, kan han hriat theih danah chuan awlsam tein hei Pathian biakina inkhawm tura ka han kal tih hian Pathian chu kan han pan hnai te chu a ni Khawp mai, tin, KTP huang chhung anga keini pawh kan hnatlanga hla te kan zir a, i program chi hrang hrangah te kan han tel a, khang angah te pawh khan i Pathian kan hnaihna kawng te chu a ni zel a ni. Amaherawh chu, chumi bakah chuan kan thinlung leh kan rilru kan thlarau tak a, tak taka chhunga kan hnaihna ve leh na thei awm chhun awm chu i kan tawngtaia fianrial hun hmanga Pathian kan hnaih a kan pawl khan Pathian kan hnaih ve leh bawk a ni. Chu chu hemi kawng pahnih hi i A pawimawh ve ve in kan hria, khami kawng pahnih hmanga Pathian kan hneih khan i Pathian kan hnenah thu sawi a, rawngbawlna famkimah kan kan hlen chiah a, kan rawngbawlna Pathianin a thil tih theihna a lo lantir thin a ni tih kha kan hriatthiam dan a ni a. Tin, kan thupui zir sawi ho tur ni chiah lo mi pakhat point pakhat te hi kan belh ve hlek ang a, hei Pathian hneih chungchang kan zir a, i Pathian hian A hnaih a bul hnai mite hi a lo hmang mai thin a ni tih hi ka rilru a lo awm ve zawk mai a. Bul hnai mi hman theih loh na nana kha chu a hman theih loh a, chuvang chuan a bul hnai mite hi a hmang mai thin a, chuvang chuan hnaih mai kha keini tan chuan kan tih tur a ni. Thuthlung thar hunah kan kai tawh hetah tun kan tun nunah chuan tu pawhin Pathian fianriala tawngtaina hmanga kan neih phawt chuan Pathian kan hnaih thei a, chuvang chuan Pathian hnaih mai hi kan tih tur a ni. Tih kha kan sawi ve a ni. Tlangval Nazareth-a a ngaihthlak nawm hle mai kha kan thupuite fiah fel fai takin sawi ho tur mai hian sawi ho sak a, Pathian hi thuthlung hlui leh thuthlung thar hunah te chuan kan hnaih dan a la inang lo va, thuthlung hlui hunah chuan Fapa Isua Krista pek kan la ni lo va, thuthlung thar hunah erawh chuan Krista Isua zarah ih Pathian hnaih theihin kan awm leh a ni tih te pawh min han sawi Fiah sak a, a lawmawm hle a ni. Tin, Pathian hian amah hnaihtu apiang a hmang mai thin a. Tin, Pathian hman theih tura hnai taka kan awm pawh hi Kristian thalai pawl tena kan tih tur a ni. Hei tunlai khawvel buai takah, harsa takah hian Pathian hman theih turin kan inbuatsaih. Pathian kan hnaih deuh deuh pawh kha a pawimawh hle a ni. Awle hei ka vei lama mite hi an ngawi rei ta deuh a, hei kan sawi ho tur te bakah an rilru awm te pawh sawi Na hun inhawng dawn ila, a hmasa zawkah tlangval Ramthana insawm ila an in sawi ho tur te sawi ho leh se insawm teh ang. Aw, a lawmawm e. A hei hun tha tak mai kan han nei ho thei hi ka lawm hle mai a. Kan hriat ang khanin hrepui avangin kan thupui zir thin te kan lo zir thei ta lova. Marawh chu a remchang, a nachang hria te a zarah Hun tha tak mai kan han nei ho thei tur hi ka lo hle mai a. Hei Central KTP hian kumpuan hi thupui pawh hi a buatsaih thin a. Sanghnih 16 17 khanin tuna kan thupui zir nena inzul tak mai Pathian nena lendun tih kan zir ho tawh a. Thalai te, Kristian te hian Pathian hnaih kan lo mamawh hle a ni ang e. Kuminah pawh hianin Pathian hnaih tih kan han zir leh dawn a ni a. Heng kan thupui zir te hi Thalai huang mai bakah Zoram pum huap pawha zir atana iai awm loh tak mai a ni a, thalai ten kan han zir ho thei tur hi lo awm hle a ni tih kha kan sawi hmasa ni sela. Kan thupui zir ina sawi ho tur a rawn chhawp chhuah te kha kan member Nazareth-a khan fiah tak leh chiang takin a rawn sawi hlawm tawh a, han sawi nawn leh a tulin kan hre lova, amaherawhchu Point number pahnihnaah khanin engtia kan awmin nge Pathian kan hnaih ang tih lai te kha han sawi ve kan duh a. Pathian kan hneih theih dan tur hi kawng hrang hrang sawi tur a awm theiin kan ring a, marawh chu hun te a rei loh zawk nan point hnih khat lek han sawi kan duh a. Pathian kan hneih theihna tur atana point hmasa ber leh a pawimawh ber ka hriat chu pianthar a ni. Pathian ina Lal Isua Krista ringa a chhandamna chang thei lo ten, chang ve lo ten Pathian hi an hneih thei miah lo va ni. Chuvang chuan Pathian kan hneih theihna tur atana point number one chu Isua Krista ringa a chhandamna hi kan chan a ngai a ni tih kha han sawi kan duh a. Tin, point dang lehah chuanin mahni inphat, hei mahni inphat hian Pathian hi a hneih thei a ni. Mahni inphat ngam lo, tlawmna nun nei ngam ngai lo ten Pathian hi an hnaih tak tak thei lo va ni. Kan ropuina te, kan nawmsakna te, kan mawina te hi Pathian hnaia kan awm theihna tur atan chuan nitin kan haral a ngai a. Kan mihring hlui thianghlim lo te, kan duh dan, kan ngaihdan bawlhhlawh tenawm tak tak te hi nitina kan khen beh a, mahni kan in a tuai thar zel hi Krista hnena kan tluk luh theihna a ni a. Chu chuan Pathian min hnaihtir thei dawn chauh a ni. Kawng dang lehah chuanin Pathian duh ang duhpui Hei, mihringte hi siam dan phung rengah nitina Pathian nena nun inzawm a leng tur a duan kan nei a. Chu inzawmna chu a lo hneh a, a lo rinawm theih deuh deuh na tur chuanin mihringin Pathian duhdan kan zawm tlat a ngai a ni. Awmzia chu kan nitin hun hmannaah Pathian duhzawng kan ngaihven a, kan zawm a, a duh loh zawng chu kan duh loh pui ngam a ngai tihna a ni. A chiahna turin Eden huana han lut lawk ila, Eden huana rul hnathawh huat ka la tak mai pakhat chu Pathian duh loh zawng ti tur leh i a hnathawh te ringhlel turin mihring rilru a chawp tho va, chu chuan chapona te, mahni hmasialna te a hruai lut ta a ni. Chumi kal zel chuan a hrin chu a hma zawnga Pathian nena inngeih taka leng dun thin, Pathian hnaih tlat thin mihring te khan Pathian an lo hnaih ngam ta lo va. An bih ruksan a lo ngai ta a ni, an dawih ta hle mai a ni. Chumi awmzia chu Pathian kan hnaih theihna tur atan Pathian duhzawng hi kan ngaihtuah a, kan zawm tlat hi a lo tul hle, a lo pawimawh hle a ni tih kha a chiang ta hle mai a ni. Tin, aw, ih kan host khan kan thupui sawi ho tur te bakah kan zalenna min pe a, kan sawi leh duh chu. Pathian hnaih hi enge a tulna, enge a pawimawhna tih lai hi ka rilruah a lian hle mai kan sawi leh duh chu. Hei mihring dam chhung kum hi kum 70 a ni a, mahrawh chu chakna avangin kum 80 a ni thei tiin Bible chuan min hrilh a. Kan dam chhung kum hi a rei loh ang bawkin kan that lai, kan vanglai hun hi a rei lo hle a ni. Tunah hian kan hrisel a, kan duh duh kan ti thei a, chak kan inti a, ih kan Thaw te pawh a veng viau mai thei a ni. Marawh chu engtik hunah emaw chuan kan la boral dawn a ni. Chutah chuanin chatuanah kan boral lohna turin kan that lai, kan vanglai huna Pathian kan hnaih hi kan tih mak hmuh a ni a. Hei Sam ziaktu hian a lo ziak chiang hle mai a. Ngai teh, nangmah hla tawh awm chu an boral dawn si a, a ti a. Chu chu Pathian hnaih duh ngai lo te chan tur a ni. Joba chanchin tlem han sawi la, ani hi Pathian hnaih duh ngai lo a ni a. Tlan bo reng mai a, ih amarawh chu a tlan bo na lamah kan hriat angin ngapui kaw chhungah ni thum leh zan thum chhung zet mai a awm a ni tih kan hriat kha. Amarawh chu a lo chhuah a, a hriat leh a hmuh hmasak ber chu Pathian bawk a ni. Chutah chuanin mihringte hian Pathian hi tlan bosan kan tum a nih pawhin kan thei tak tak ngai lo va ni. Thlan phur chhungah Hial pawh tlan bosan tumin lut mah ila, kan thaw leh a, kan hmuh a kan hriat hmasak ber tur chu kan Pathian bawk a ni. Chutih hunah chuanin he leia zuk kira a thu zuk awi thar leh theihna chance kan nei dawn lo a ni. Kan chan tur zawng chu a pawi hle mai, a tlai zo ta tih zawng a ni. Chuvang chuan kan tlai hma hianin kan that lai, kan vang laia Pathian kan hnaih hi kan tih mak maw a ni tih te kha kan sawi a. Tin, ih a nuam hle mai hei, ih kan sawi leh duh a, a thlahrun awm lo tur ah kan ngai a. Pathian hnaihtute lawmman tur hi sawi ka chak tlat mai, kan sawi leh duh a. Rome bungriat chang 28 ah chuan Pathian hmangaihtu a ruat anga a kawvate tan chuan an thatna turin engkimin a thawhsak hlawm thin, a ti a. Chu chu Pathian hnaihtute lawmman tur a ni. Pathian hnaih tlattute chuan ih lawmna leh lungngaihna ih lawmna tam tak an nei a, lungngaihna an neih pawhin an zam ngai lo a ni. A chhan chu Pathianin kawng engkimah a ruahman sak a, a ngaihtuah sak a. He lei an awm chhungin ih a hruai a, a hualhim a, vanah lawmman a la siamsak cheu dawn bawk a ni. Pathian hnatsantute buaina tam takah Pathian hnaihtute an buai ve ngai lo va, harsatna te, manganna te tawkin nun hi ning reng renga Pathian hlattuten an hun, an nun an hman laiin Pathian hnaih tlattute chuan nun hi lungawithlak an ti a, harsatna te, manganna te, thihna te pawh an tawk ve tho. Amaherawh chu, chung zawng zawng chu Pathianin an tana thatna turin a rawn ruahman a niang tia ngaiin lawm takin, lungawi takin an pawm thei thin a. Chu lungawina chu Pathian hnaihtute chauhin an nei thei a ni. Chu lungawina ringawt pawh chu Pathian hnaihchhan tlak a ni. Pathian i hnaih tlat ang u tih te kha kan sawi ve duh te an ni e. Kha tlangval Ramthana a sawi ngaihthlak an awm hle mai. Kan la zir ho zel dawn a ni kinah phei chuan Pathian hnaihtute nun tih te Chutiang deuh chuan an lawmman hmuh tur tha tak tak te min han sawi hmuh sak a, tin tlawmna atang loh chuan Pathian hi hnaih theih pawh a ni lo va, tin Pathian hi tlan bosan tak tak theih pawh a ni lo, vansangah leh Seolah pawh kawle tah chuan i lo awm zel a tih a ni a, Pathian hlat hian awm tum mah ila khawiah mahin kan hlat thei lo a ni tih pawh kan han sawi tel leh duh a ni. Tin hei tunah Tlangval Kezo Hmingthanga ngawi rei ta bawk a, ani hi sawi ho tur a mi ni kher loh pawh a rilru awm te pawh sawi turin in sawm ve lei la, tunah Tlangval Kezo Hmingthanga i lo sawm ang. Kan zirlaia tehkhinna a lo pek, Lal Isua'n grape hrui leh a peng te tih tehkhinna a lo pek kha tunlai Kristian te hian kan mamawh hle mai tih ka rilru a lo lang a. Peng chuan grape hrui a zawm tlat chuan a rah a, grape hrui chuan a chawm a, a thlun zawm tlat a ni tih kha pawimawh ka ti hle mai a. Hei tunlai kan khawvelah a bik takin thalai te khawvel thil in min man bet nasa em em tawh mai a, mahni tawk theuhah hmasawn tumin kan buai a, kan phe suau suau a ni deuh ber mai a. Chumi bakah chuan hei Pathian hnaih, Pathian kan hnaihna hmanraw pakhat Atan chuan inkhawm te, Bible chhiar leh tawngtai te hi a hmasa ber a ni kan ti lo thei lo ang chu. Hetiang hi kan sawi zau deuh hlek anga inkhawm chungchang hi hei tun ah chuan kan la inkhawm thei lo a ni a, Covid 19 vangin inkhawm te kan han nei chho leng a, inkhawm theih hunah te khan keimahni pawh lo inngaihtuah ta ila. Inkhawm hi Pathian kan hnaihna hmanraw pakhat a ni a, chu bakah chuan Bible chhiar te hi kan lo ti nasa ve tawk reng em? Leh tawngtai te hi keimahni tawkah kan lo bei nasa ve em? Pathian kan hnaihna hmanraw a ni si a tih kha keimahni khan rawn inchhut lo inchhut ta ila. Heta kan thupuiin a lo sawi tak ang khan Pathian Enoka kha kum 300 chhung Ka Pathian nen an an leng dun thin a, keini pawh Pathian nena kan len dun dawn chuan kan nileng hun hmanna ah te, kan hnathawhna ah te, kan thil tihna kawng hrang hrang ah hian Pathian nen hian kan inzawmna hi kan lo nei thei a ni, Pathian nen kan lo leng dun thei a ni tih kha ka rilru ah a lo awm nasa a, chuan hei Rilrua Pathian ngaihtuah char char hi chu a har ve ang tih kan hre theuh ang a, amaherawh chu thil tha lo kan tih dawn te, keimahni a sual hnathawh leh thil tha lo han tih duh mai leh sualin min han beih chang te khan umm hei chu tha lo a ni, hei chu dik lo a ni tih keimahni a lo awm thin te kha han zawm ila, chu chu Pathian kan hnaihna hmanraw tha tak a ni tih kha kan sawi tel ve duh bawk a ni e. Khami zawng kha ka sawi theih tawk chu a ni e. Tlangval Kezo Hmingthanga rilrua vei zawng te an rawn sawi a, a ngaihthlak nawm hle mai a ni e. Hei Kristian te chuan inngahna lungphum pathum kan tih pakhat chu inkhawm, tawngtai leh Bible chhiar te a ni kan ti a, tunlaiah kan inkhawm thei lo va, chuvang chuan Pathian kan hnaih theihna chu keimahni in lamah te theih tawpa kan tawngtai a, Bible kan chhiar hi a ni awm e. Chute pawh chu member tena thahnem ngai leh zual a. Kan lo tih turin kan han insawm nghal bawk a ni. Hei zaninah hun duhawm tak kan hmang thei a, a lawmawm a. Thil pakhat kan sawi leh duh chu hei kan thupui ziaktu hian chiang takin an rawn sawi pakhat chu Pathian hnaih rawh u ti chuan an inhnaih ang che u tih laia hnaih tih hi Greek tawng engizo tih atanga lak a ni a. Chu chu an han sawi zau zel naah chuan rinna leh Pathian hnaih chu thil inzawm tlat tihna a ni, a ti a ni. Tin, a hnung lamah pawh khan an sawi a, Pathian kan hnaih theihna chu a tirh Isua rina chhandamna chan tih a ni. Thil chiang taka lang chu Pathian hi kan hnaih tur chuan kan hnaih tura Pathian chu kan rin a ngai a ni. Rinna hi a hmasa ber a ni. Kan rin loh chuan Pathian hi kan hnaih thei lo a ni. Tunlai khawvel harsa takah hun kher takah kan ding a. Theory tam tak, theology tam tak a lo chhuak a, Pathian kan rinna kawng te pawh nasa takin a lo dal a, chu chuan Pathian kan hnaihna tur kawng pawh nasa takin min dal thei a ni. Chuvang chuan kan rin kan tih chak zual a ngai a, rinna kawngah pawh thahnem kan ngaih a ngai a, kan tawngtaina te pawh chutiang lam hawi zawng chuan kan tawngtai fo a pawimawh awm e. Rinna hi Pathian kan hnaih theihna tur atana a kailawn hmasa ber pakhat chu a lo ni tih kha kan zirlaibu pawh hian chiang takin min hrilh tel a ni tih pawh kha kan sawi tel bawk a. Tin, kan Bible chang inngahna Jakob-a Bungli chang riatah Pathian hnaih rawh u ti chuan a hnaih ang che u a tih hma chiah khan Diabola do dal rawh u min ti a, Diabola kan do dal tlat hi Pathian kan hnaihna a lo ni bawk a ni. Khang zawng kha zanina kan hun hman theih te chu a ni a, Pathianin kan hun hman zawng zawng te kan zavai tan mal min sawmsak rawh se.